min I chungan tia I du turang bokin midang chunga po ti vero ti nia chuwang chuan kong sang kan ril ruom ang te hi kan ri chua pui top lo deuh hi angai ve ni pasal tha than khu ma then som pangana ziak tu arti hauzel chunglura te ko turin mi panga lai an thok chuaka lama hlat deuh wangin an man mo na samai an tlan charani ber mai kong chin thedeu ten an hril chiang boka bona vak tu rom lo chu ba ka mausen an run tuma kal ve te kha an tel ve boka an hu phur ran lawani chun zan zoman kal chuan nikhat le tlem bak an kal kherom lo ve ma se zan lama an mut manglo angai dona an khai pa ber chu ngarman ani in ani hi tlem in phan chang dewa kong chin le ram chin po hre takani reng chungi te hril turin mi pathum vel an kal ve thunga chu suak thangan ho thunga an ni po zan laman kal pe chuan atuk zingkar an thleng man hial ome lungpui zo lama po ngeng lian ale dai do rol thar pani chuan kalan chu thata wangin an kal tira ngeng lian chuan ngur dolan du pui fanau te mang ang mel chu mu cha kani valu pain do kola ruanga mu dan chanchina soite chuan khuwa thang chuang ne hle maya tu man ngeng lian chu arin hlel ena pon en lo ngarmana te ho po chuan nile ngan kal nuwa zanria ten bar kham nu chuan kan tlom ngai ta sa boka zan lama po kal zel mai ngo kan lal khan thleng rang turin min du sia enge mole tlangwal kan nialom zan khat lai war mai te chu tina naw te chu fui phura an ni po chuan nia kan kal ngat lo zong kan thleng har lu tu ka nge tinan kal le ta zing lama chuan korte be chanin tuk thuan an bol le zunga an bar kham chuan vaibel an pak lein chumin hu chuan an kal le ta than khu marot angin pu hau thanga in po an thom that sak vek mai atira kha chuan kha tiang mi kholan nei kha alo hu phur deuh kha nia hau khamite u nau phei chu an lo zak deuh bok nen keini mi chadai kilkar ina kheron thleng chu tinan lom lo leka ma se sa hlui reng mai pi lama anin tabal to tak mai po mi pa ngai in ai thama in athian tenen an thom that saka tuna zong khuanu rem ruat ani ngei don hi anti le towa engti khotika manti thailo tur chu ni chung lekin anti zo saka chimizan chuan than khu maleng chuak chuan chunglura te hnena an bu zem khain hu vein karinga thal chung bak ei turan nei to lawania hei thi hrui khat chu ka pai pona hei hian bu thleng tur kan zong mai don em ni anti sara chunglura na chan ma chuan thuama chuan a thango tang keipo ka pai pon ve thowa engki mengai tu vek bi ka thi zo ken thleng tu re zong u lo ti vatin than khu ma chuan khai a hau khami mit me tang reng khan ka hre thiam mai an ti chun nui tlang ta ani poni ma na le ke ka tan chuan mi thafa are theom zia po hre reng lo ai chuan ka thlang zo ke mi te angin ei tha le silfen thain bel sela chu he khonula ho hian an tluk lo ngotang an ti chun zoma chunglura po chuan adikani mi chiale mi thakar zong alo zau deuh chu ni e khoi khuwa mai po hian adang chuang lo alo ti chuan chunglura chuan kan thlenin taro nila an hremial mai theinia tin an thlenin lam chu an pan le ta zoka zolbu kan kai towa lalfanurim chi an mabak to boka an man mo khuvut lem lo an thlenin an lu chuan in leng pon lo la om lova chunglura chuan ring lem lo takin kapi in khuwa hian tunge bu nga dewang le an ti chuan an thlenin nu chuan tunge han nga dewang o nga fal tak chu nom lo mai theya kan rual pet dewa ke ni po hi anga pol tak chu kan ni tuga zon chu kan thar veya a lo tia ani tak chu mole hei thi ka nei veya hei hian engza vel nge thlengin phalang tin athisen duk moi zet mai chuan phora an lo mel tai hlom na samai ngoi te ka van hre thiam lo em kan pa thu ni awa moi tak ama la chuam box si lova a leng ho huna ka lo soi puyanga zing lama kanin bele mai don em ni atita soka ani po chuan
ni mai zanin tu ta po kan ti chuang lova ani chuan ti ro ileng ve do ni la an ti mek lai chuan in leng tur te pon ron lu ta khoi dang panangai chuang am ni kan nu la hi rim veng hal mai ula tin then khat chuan an lo fiama ani viau maya ma se len tum na kan lo ne ya hei midang an om tho boka in leng om lo deuh zana kan trom ve thung mai don nia tian nui ham chungin anin zui chuak ta dar puizia po tuna chuan chunglu ra chuan man thiam ve to eng kiman soidun theita an no pang che jok jok lo boka aruk tak chuan in loi fin po an man mo dun hle zokani dar pui point palai mel mu pon nial vak lawani mel chimizan po chuan kan ho vele palai ron tirila poitiem an ti chuan chung te chumi pathu thu nia kein local su ti thuam lo alo tia ani chon keini po kan cham khumong rei to lovanga kan kalchan ber kan be fu thei chei alo mom tak zetani an ti ve ngiala ngai thatak le ril rumuang takin chu zan chun mangliam theya atu zinga chuan chunglu ra thlenin te chuan phur som thum vel cho man tura kan ngai tin an thi le buin thleng tur chu zonon ngai hlek lovin nu ber chuan alo hrila a mela tang chuan thi chu ot tin hai bik lova an ni po chuan chu zong aman to ve boka ngayang tu kina kan ti fel mai donem ni tinan in rem ta ani chon min ho teu kan phur chuang hal mayang anan ti chu engatan chuan ti cheu ni mo zin na bu han thleng te dai chu tinan lo zo ta chunglu ra chuan lo changin hei kan naw thlenin te khon bun nei mu mal lo tlat maya han pui ve kan du wang mai mole an ti chu makan ti na samai chu tiang thi sui sei del dol tak mai thlenin te ta nan an phal rai ngot mai chu mak ti lo chi poni lo chumi tu ni chu bor vela chuan tlam em hlir mai nan thiar ta tluka pu hau thanga te chung ko lain makan ti angai nan selawani kha eng ti ziange an lo ti ve seka than khu ma chuan eng ni lo ve bu kan an chek lo ka nge a lo ti mai sia an ni lom lutuk chuan mit tu far lo chau to mai chunglu ra te la lom bok an pui te chung ko lom bok thil thati zong alom om vel vek ani ber mai chun lama chuan than khu ma te chuan nak tu lama ho kan ril ruk to boka no voin chu no la rim nan hun mang teng tin fere san vela chuan than khu ma chu chunglu ra te thlenin lam panin chua tuma hau khami chuan thana kan chung ko tan hian in wathate lu lem lom thu po kan soi thiam lo kan lom zero chu min riat sak ro o aing ti je ke ni dai kil kara tu kho kha riat po lo ngai lo le mual kil vok pot luk phang lo hi kan ta nain thil ti hi aro pui tak zetani eng tiga ma kan rul seng lo wang cheu tin mit tui parol kiang chu na soya au hau lai phei chu arwal ban lo na chuan hnuk niam deuh boka than khu ma po abe thangam meu lawania ma se chu ti chung po an chung ko ta nan tha em mai chuan hre thiam pha lo zoka than khu ma chuan chu tin lom thu soi ngai mi lo nia ke ni hi ni lom ni eng ma thil ro puyan ti sak thei chau kan nei lova lim tagai nom hi kan du ber chu ni khoi nge kan chu ve photange ti na chua san ta chunglu ra te na lu chuan arin lo tak main ngarmana te mela muwa eng thil tak chu niang mo ati ruk lain chunglu ra mela chuan thil thalo tak a omani ti po hai lo chutia sil hai taka om lai chuan an thlenin te po tu man tong lova ngarmana chuan lo chonin than khum hei bei sei lo lam zong in karon kal thut mai ni hi mo aru langin han soi ta mai la do kula khan to sura tok ve le a kan lalin ko tur chaun min ti ni an ti chuan than khu ma chu saphat mai vamak bok ve mole eng ti chunga ke ni chung kolam ngot mai chu tin eng ma po soi zom lo ha changa thiel bap maya chunglu ra chuan chu ti ngani ta ka chuan holo thei kan ni lova tiru insiam halangu an ti chuan thua mane nan chuang ngala than khu ma po insiam tura let le ngalin a thlenin te chu thilom dan shila hei kan hong hala ngai dona
rem changa kan la ron jin le don nia an ti chuan pu hau thanga chuan o ava poi tak em keilain han zui thei cheu kan si lova min hre thi maniang chu alo ti ve chara than khu ma chuan chuti ngai love mang thari phot mai u kan man ho sia tin in thana fum fe pom lo chuan a chua san ta chuti lai chuan ngeng lian ate po lungpui zolan thlen chuan lal inan pana fere san velani towa ramla man liam bo deuh duak awangin khachung pore khop mai sangharin min lamayang ti hlawm khopina reni mun then khat laya pitarin leika puyan la pho chu herpa hian puan lukhum cha tokin an bula zo te chun lo bok ji ara chutiang thal ni sarum rut mai hnuaya chuan ni sa tong pong tor ngot chi ni hek lo le ui chau te po lu kan hnuai dai hlima chunan bok tho hle ya vok pui no hruai te point in hnuai dai hlim chun bela an no te ten an nu ten lo nek chun ning ni om takin anin le san le thuk thina lalina nai to po chuan thoman rilai po hriat turom lo kan lo lu thei ngem tin lu ka tang chuan an zota zol tingi chuan lo changin chun lama mong kai lam min lo lang tanol mai chu upa pathum ve lo om te po chuan makti tak hian an lo thleka e khai eng ti ziang e ni tin thun na tur ten lo ko mua ngeng lian a chuan dai do chun mel rulin ani chuan on thiana nia hei thu chelam hlir mai hriat tur omani ber hi mole nimin udo kula fe chu lo ho thelo wangin ni zana kan zuk zonga wawa kan huta rama chantla kom to lo ni ber mai an ti chuan zol tlingi chu tliak no mai a puan chuan am hai hupina kun tloka oi kadu theilo kanau o kula kanin nga nei ni sin awa poi tak em tina tablet tloka ngeng lian a chuan chu tia hriom ti le rilruna ema om chu mu nomalo tina samai ani reng dona sin midang tortur ngai tu le klovin mi khwen runa khatiang khan mi fa teng zan ngen tha saka eng zat fakawin nge lu sun ti point don lova hei hin chan to kani hei aina in la tur don khope ifa pa nge po hi le chanang nang ni ho chung ko hi abul tum tuin ni wangin kamang thak don chewani tin aril ru chuan alawin ro save na samai upa te chuan ni zan chuan in vuiliam ngal ti nem ni anan ti chuan an vui ngal thu ten soya lalpa chuan aron kalvut vut theilo ni point aruang mu turam to chuang lova man mo ngai san love tin min chani an lo tia anan soitlan chuan lalnu berla han ngai tu hlei thei poni lo kan khon hai vai nia asar hu lai kal chu fu berzo kang tin zual ko terual kal chun rotta pukhwal kai chuan kan zui ve ngal mai don cheunia ma sen ha dam ve phot ula hei in siam te po ngai dona tin tlang au chu tlang valinom ang dap turina tia mi pali vel chu in lam sek rek khoinan lo oma chung chu an hruai tel don ani ngeng lian a chuan ani chon khoi nge kan chung te kan tlo velo ka nge tina chua sana sadot in lam chu pan vatin avatlen chuan veng mora fal deuh tak hian lo oma ama chawa kho sani boka mausen khomi ngeng lian pa te ne na in nai takan ni a thu hriat ang ngeng lian te hi aro ruk thina hetia fal deuh taka oma wang hian tul bik thila lo chuan khomi te hian an hungai zen lova a in ser rang dai thina tu ma hian an tlo po ngai lo a thu hriat na hnar ber bol pu po hi an chung khan nai vai thawania engkim om huna tang hian lo hre thei em maya zan lamai mo chun lampo ni se adu huna wak chuaka aru kin ngeng li na po hian zan rei lama pan zeu thina ni chuti lai chuan than khu mate ho po man mo reng kalan ni boka an kal chak kher mai a ko tu te chuweng thong lo phe se chuan an liam pur ome ma se zan po mu lo ron kalan ni wangin an mit mei veng ran chuan anin hruai tira an ni po chu chaw hle ma se chunglu ra te man mo dan tur ngai tu puin an thei top chun chua ve ni
zana po kalzel an rot nain chunglur ber chuan an chau dan turan ngai tua aruang nang tur po kan ni to chung lova zan lam chu kan hadam phodang chu kan thlen ma poin eng ti thayom to chung hlainem kan thlen hun kha thani mai ati wangin an mu chol ta ma se than khu manen chuan an ril ru man moa an chung te chun ngai tua ni heral kol rong zet mai hi angal dan an chiang towa khoilam ral nge niang ke ni tha ho hi min bitum ni te poina langa chunglu ran an ti sar chuan than khu mangai dan po ni ve chi thomai ngoi takro nuamin a leng rei lo topang a lo tia atu jingwa triana chuan an chuak le ta nitlang ma deuh chuan kot chua chuang ka in an ha tlang boka anan chaw le ria an khuwa chun thlir wangin kanau khoi ki pa kan kal dunin kanin kopa itel lo chon khoya nge ke hi ka tei chua ta kang tiril rurau ravin thlen vat chu du rualin a hu phur hle mai angai tu na te chu bing mu phian a ria mi pa ma ni se amit tuiron nam te chu midangin an muang ti hlavin van lam chun hoi wanga chunglu ra chuan ma hruain kho chung chun lu ta zol tlingi le nu chuan an lo tra khum na samai chunglu ra le than khu ma tan chuan soi tu ro wangani an thang bo hla na chiat an to le chat mai thin chu an thin rim box sia in pet ru treu chungin an thin lung so bul chu beng dai tumin an ngoi ngal maya engemaw chen an tra khum nu chuan an thu ve theita do kula thi dan chan chin chu vunga chuan an soi chiangin ngeng lian an hmu dan te po akipa koin a soya khoima chuak waw ve talo chu lalpa pasal tha chung meu po chuan han rin zone ngai na shelo ka thei ve lai deuh khan ni sela o ati vong ringot maya chunglu ra chuan kan heti zo to ina om reng hian engma om zia nei lo nak tu ka train ka wak chuak don ani chu nu ma chui fu tur pon shelo mo an ti chuan uparu la chuan ani ber khamole wang lai ngai om du khop mai alo ti ve chara chunglu ra chu walu pa chuan karon zuyeng che alo tia nilove chu tien zui hul chi ponilo kei main ka beidon ani an ti chuan than khu ma chuan chu tien thlim ngot tura nilove nge nia ma ni du lam kan hoi don em ni alo ti chu nial ngai na shelova thu mala chuan ola tum lo ne samai boxi heti reng kan chungan nuaman leng mai chu kan dap chuak vat turani ati ngat renga than khu mai ro chungoi ranin heral hi amak sak riau na sia an khuale mong kai hi ahlat san ngai lo ni poina sia khoilam mi tak chu niang mo apa te che na hnu te kha an ngai tu le ta khoi kho poyemo mimal poyemo abik taka khoyan nem niang ti te ngai tua mausen kha an be ne sa hle maya khami kai noi khuwa khothum velanom boka chung ho jinga mi chu ni thei mai ngem pasal tha chung chuang takhi an lo nei ru khiau zok ti nem ni ti te na ngai tu arawa han rin ber tu re ro chu shemai bik lo ril ru kal kim lo tak chuan ni chun mang liama zan lama po zol buk loi lovin lal in an riaka lalpa po athin rim na chona uruthu ve deuh boka banglaya silai le thal sazuki in tar chomel le wang thina chunglu ra te tho cho tumpo chu adang du lem lo atu ka chuan do kula thi na mun ma chu thi thlai kalan tuma zan lama chuan walu pa po nu thloi dam puiram tha a shelak lo to boka zan tin mai hian ariam tlut mai nia chumi zan po chuan lalin lam kai lovin amamo lam turin nu thloi tap chak lama moi le run toa vok chavil pa chuan zanin chu lal in lamai len kalo ring dewa tina lo mel arala walu pa chuan nia chunglu ra ten nak tu ka do kula thi na mun vela tanga nu ma bin tum na zui ve ka duwa ma sen rem titlat silova min ma mo vak lo ni hi ka ti mai chu ba ka ibulam hi nuam zo ka tina nui vura sai liani chuan an ni hi nu chui lan thiam na ro ma se pasal thau an bei dong hle ni khan an soya
engan ang big meu done mani tun lai chu kan khuai ral muang lo riau maya an ti chuan valu pa chuan ani ngot mai kan lal chung kwa te meu pon lai nat ome ngeng lian hi aleng chok to ti naim ni an ti vut chuan o a chuak deuh chia ani hi zonga doi zep deuh boka do kula ruanga zum hukhang langa kha khana nunati buai khop mai an tia nia ala no pang ve deuh bokani pumro lian pui si hi arilu la pui tin lo deuh nei lang thina valu pa chuan lo ti ve maya chumi zan phei chu sai liani chu lo in tuai fai deuh boka a munal na samai an kun vel among taman vong lai mai te chuan ami ta la thara ngeng lian na naw la chu mu hi le bur to bok nen du to kain thun nain valu pakut po hlei le sot khop mai atu ka chuan chunglu ra te pathum chu tu thuan par khama an chuak ta chunglu ra chuan enge mon ngai dan ni reng le kan thla ho hi min bei deuh tla da hriat na ka neya an ti chuan than khu ma chuan nia chu ni mel riaw ani keini pokan film khun le zula ngayang alo tia thua ma chuan ni tun haya zong midang laka kudan thak lem lova in chung khan na hian tum deuh big ni chuan alanga chiten soita ka chuan du ni sela midang po khoina hun rem changa tam ngotang tinan soi chun zoma mile beng chiran chung chuan an kala man mo viu pon tum lem lo tuna zong hetiang ron che thin hi hriat chuangen tumani an lalfa pa tual thi le ta ka chuan tuma ram chua chak ponom lova mi puilam chun tomim deuh thup mai chunglu ra te pathum bak chu chua kan lom me lova zol tingi te po la ho bik lovin engamo chen chu cham ve thainan ria in leng la chu in khatin an om hung reng bok nen pa beng var deuh ten zubel teron pulutin an rive lai renga avunga meu po lukai deuh tho chon khon vein awang lai chu ngai ni ma se tuna zong aram han chuak thei chi ni to lova a tak sa chak na po chuna tin to na heklo a lua kel sama to ve bak towa no pang ho tan phei chuan putar lian pui ani to mai chuti line ngeng lian a po ngai thatakin kho chunga chuan oma a nu ma thup thaboka chuti mayan chui fu thei chu ring lo in chunga chon segrek khoina boi ve renga atam zok phei chu an valu pa hian a khoi sak thina wangin na ol rupiana chunglu ra ten lon thlen chuan thlam a lutin nam thlak ten an honga an thlam chu do kula chon lo hung tan towa ala hung zo lo deu wangin mangkhong pola siam zo lova chung te chu chunglu ra ril ru ti thar zual tu ni han chun zom po chu chak lo viau ta veng le ma se ama berom ta lova chuan chun zom ngei chungai mel sia khomong lovin kan juk po wat zo donem ne than khu manan ti chuan thlam po khar to lovin an chuaka an ril sa vek to wangin an pan lam tur pon chianga reilo te chuan an thleng thla July vel chun thlek kualin aruang tlung na hmuna chuan thisen lo la riral lo boka hai rual ani lo atlu dan zong tur chu anan rin zon vela nu man di turin mi thanem takin an chil phul vek box sinen July naya chuan bi fu ngai naom lova atlu na nai vai deuh chu than khu ma chuan an thlek kualin khoilai tang hian nge kang tin rem chang o mang chun mel kuala ma se mun tam taka chuan arin dan chu dik thelo hando kulom dan te chuan suang tuin thingkung lian zet mai chuan bel chianga heta tang hi chuan du tu sama chiangina ka theidon ani hi tinan hoi zau dewa nu ma ni om tak le thing bulang hen na ni om tak thing kor khok ol sam deuh lai lo khok nual te chu muwa thlom malam chun thir chawle in nim kar tang chuan alo lang chiang na samai helai tang hian alo chang sa ni don hi a bul hnaya la nima buk thabok sia tom nan chuan du tu samani chuti ni chuan khoi nge tinan bel chiang le dewa nukal son na lam ni om tak po chu muta than khu ma chuan chunglu ra te chun hrilin he tilam hi kan bel chiang china nge mundang khalo en ko ro o film khur takin mi le sa chian lo chuan thal tha lo turania
in mu sual pal pom thei tina cha chu pa chuan anu chu thup tha hle ti po hre thiam ta na thelo che dang lama ringot po nu bi zui thei khopani wangin chui zui chu hu phur te chiam lo mun then khada phei chuan aleira na po om hau lovin nim na tai til mang te chuan atin zon thiam tlat zoka lo lam ko lovin aram hnuai pan tlat mai chu makati ni phim khur tak chon chui zelin korte chu kana mual sana kai ni na sia makdeu main thlo malam chu pan le ta zaw hnai lama chon kal zelin lo pakhat vaw deng ber chu kok tatlat maya chulam chu pan zelin nu dangom hek lo le tham chu tin zon tlat mai sia chu thaman thlen chuan aloin pe fel thap to pa mei tham ni ngei poina lang an nu ma chuan patling kun nu ang lo ria wa hriat na neya patling ani point che fel tak chu ni melo thama tang chuan an chui le ngai naom to chuang si lo fe kong pa ngai chu point chung lu ra te tham lam chu pan le ta thama thlen chuan an ni pa ni chun lo la thleng lo wa chofa kun zen zo na ni to wangin an lo ho ve mai ringin alo ngak ta ni nam tha ka chun thu chuakin thifi madong hau hawa chumi nu chuan chung lu ra te pa ni po thlam lam pan chuan ron hoin than khu ma lo thu wang chun ron mu theya an lo then chuan than khu ma chuan chin te lo zo tin nu ma pher sob lu tuk ba kan mu lo thun lo soya nang jok engei an I bo ta wang sia an lo ti chuan than khu ma chuan nia ka chui fu ngei chuan ka sia ma se mak ka ti deuh chu zaw hnai lam thlam pakata kok tlat maya tu thlam nge moni don ni chon fak phot mai la ho pain kan en don nia tin cho chun fak ta cho fak kham chuan ho turin an in siama chung lu ra le thua ma chuan tu thlam tak chu niang mo tiril ruin chu tiang thlam pan chuan enge om zian niang le than khu ma hen an nu he bi fu lo dewan niang tiril ru chung chuan an kala an ngai tu na ko min an tong tam lo tlang khop mai zaw hnai lama than khu ma thlam hu ngei chun juk pan ta anan ko mu chuan chung lu ra chuan hei chu ngeng li na thlam ani hi in hu bi chuan pan ngei siamo ani chu rol thar mai nia chu tiang ti mi poni lo mi tom chut chut le tong tlem tak mi poi soi ngai lo ania a pum ruwa chu lian ve viau to nain an soi dana chuna doi ze viau nio mani kula ruanga zung mu po khan a lau thabar hle nin an soya a lo tia thua ma po lo ni vurin manzan phei chu a pum ruwa len deuh to wangin tlangwal hovin nang hi chak mel rio mai kan ko buan chake ni thei do ne tinan buana ma se man khan an voran ni ringot maya na mel en aina du abriawani tin aring lo lutuk chu nui takur kura than khu ma chuan nia achan chin le ni na ka hre lova nu khana kok fu tlat mai sia ani kherlo pon ni thei thowa tina ngoi wanga mundang bi le nan khuwa chu tlai to mai don sia ngoi reng chuan an hota in an thlen chuan vunga chuan lo chon vatin e khai in vama ang reng ve engein mu dan le a lo ti vata upa te po chuan beng lo do thapin midang in leng te ro chu zanri arela hun to boka an tin to loma chunglu ra chuan an wathang dan te chuan soya than khu man hubi fu chuan ngeng lian a thlama chun tlat mai chu makan ti tlang ani upa ho po chun nui dara khayo ngeng lian a em chuna that donem ni ani hi zong kan ko tan po hian a chuan om lem lo khop moya buan ne loi po nei lo ala doi zep em mai le ngala chu tiang tur chuan rina har dewani an lo ti naka than khu ma po zak lek zo kani soi chun zom po chak vak to lova ngoi te thana in hu bi chun nu dang ne ni chui zom te ni mai lo mo tin an ring lo hlom na samai an thuam te da felin anin sil fai ta zol tingi chuan tai te engchen nge kan la cham don ke ni pani kanom lo dai chuan kan khuwa te an hril hai viau don ania tin luka chuan a besar sara than khu ma chuan adi khom mai eng poni se hetia cham reng hen om zia nei lem lova kan ni reng chung ten la cham don tho boka ke ni chuan ho phot mai don em ni
alo tia atu ka ho tur chuan anin buat saita zan ria ba lai chuan zol tlingi chuan kanu kapa keini hi midang lai min ho san vek to boxia ma ni mai ho chu nuam che lo nen tai te nen hen kan ho ve to mai donem ni kan ti dewa kanom lo chuan khotlang hi ngai tuam kan ti deuh boxia tin hon du thu chuan soya an la ui viau nain khokhat lal meu han thang bo reng chu dik si lo vunga chuan nia cham reng theini bik lat lo maya rem chang an lo lang le zok don nia a lo ti ve ta ka chuan ngai ngam takin ho tur chuan anin ti fel ta ni atu ka chuan zol tlingi te nu fa chu tu chuan bar khama chuakin vunga te chung kwa le reng chungi te upa ho te chuan lu ka tangin an thla liama an liam meu chuan are huai hian an ria chia than to meu zongin chung khan leina ngai an nat zia po chianga reng chungi po chuan zol tlingi meu hi zong kan nei fu chiang te ke ni chung kolam min sem mai te alom omani ati ve hiala an ngai zia thu chun soinak naka chutian nu fa chawan kal lai chuan than khu ma chuan kanu kan hu bi la kha min ring lo hlom na samai sia ama point kha pa lo varia buk bok kha ka chui thleng towa ma se kha tiang chi khan min changa ka ngai chu tha chi lo dewani engwanga nu ma hian kha pa buk lam hlir kha ko nge niang le an ti chuan zol tingi chuan tai te I chui thel ka ring hau lo mai ke zong ma se ma kha ni kherangam ti ro chu hria ta ni lova abu ke mo atha me molam hoin he tual that tu hi akal po ni mai thei ama ni ti na ni chuang lova tunge chu tham chu lo bela ngeng li na ti ni thei tu rangalan ti ran tum po ni mai theya lo ti ve in ma ni ngai tu na kom chuan an kal zui ta mopa than khu ma chuan he ral hian an ma ni chung ko ho chu tum bi khle in a ria chu wang chuan phim khurangai ti po hailo tuna po hian a lo zui ru reng to mai thei chu wang chuan amit le beng polen uluka chan khan rem chang de wang phei chu abi uluk le zuala ma se engma to lo chuan an khuan thlenga chun wang lai tak chuan in thlengin an chung te po chuan an lo ngai ve hle to mai than khu mangat phei chu awak chuak tam sia mi pui nu naw lam point an mu tam lo tlang ani zan lama chuan than khu ma chuan do kula that tu nu man bi dan vel chuan ngai tu le ta chu tiang rol thar te mai thla man chui thleng kha makati ni an soi dan la khan mi doi zeblu tuk mai le mi pa ngai ang po kho salem lo kho pa na du chi ni in a kum phu lo vina tai ma ti tele mi poi soi hlau takani an ti te chuan aril ru chu ti buai ni chu tiang ani chuan tuemo hian ngeng lian be chani nemo ama ni thei turang zongin mala ni thei mai ngem boy bi kan hun bi tumla khan ngeng lian ria bu ka tin zon tlat mai sia nu hi abi thel ngai lova rul tleng na nu po chui thei mai o mange ti tur ko pa nu chui thiamania chuti line an oi sak lovin nu dang de ni bi polaniang an ti phei ga cholom lo leka ma se an khomi ni lova a khonei tu ten an rin tlat si lo chuan ti ngai laom lo nu madanga mutlat box si lo chui zui ngai na pom ri lova angai ta hiala chuti anga ni ten liam le hret chuan mi zong zong bu tuinan buai mupa aman rem cha na piang chuan mei thai le pachia te puin akwal ve fo thina ama chak boka an sot pui thin khop mai an kholama chuan bu tu pon zauta nu fual mom big lovin than khuma pui na zara an zautlang towa sa poka ble nual to mai tuna chuan thang chua pa ni pon nai viau towa in lama chuan du ngat sela zong thang chua thei tur khopin aro pon nga sial tam tak po lei thei reng na in alanga pawin an ro nei po the thang mai tum lo thlom halama po aman mo zualin nun koi tan dera khuwa po afur che ti toni hunan liam hret ta ka chuan an lu su na point ziom lama pana zol tingi po amatla lalni na chu tlin takina chela than khu manen chuan in ron zelin an khuwa pon him le tran viau to mai
chu ti lain chung lu rai ro chu ril ru pang king zet thian oma an chung ko chia to kuma chung pui nu han loi ngot mai chu thil ti chia ngai lo dar pui point palai mela muharata vio maya zindu ma se in lama ai o thin tu do kulam to si lo lo lama chu na tul hle thina khoi dang ma peng thei poni ta lo ma se anaw le au that tu chu hriat chu tum renga amit le beng chu luk takina chia han beng khon zui tu remo han bi zui tu rom ang chu amungai chuang si lo an khomi zinga thi nan to zui ponom ri lova thua manen chuan in lomin ma ni na tla sang ngai lo boka ral po kiang to niang ti mai tu rani thamuang ang reng takinan ko sale tan ta tuna chuan lo zo po chia ta hun nai to a nula fe ho te po an ri chel chu zel mai phang man hu khoi lam chuan an mel du zong te an chol throi hloma aruk tak chuan lo ngai thu tak se ti ru ru chunga chol throi an ni ma zo ka ma se mi pa ain mei chian tam zok fe wangin tlangwa lo po len hai chaman om meu lo ani chunglu ra te po chuan lo zo nia a minga tho tur chun zo ve a tuna chuan an ol ve don tai san ka mu mal lo na rei to boka ram hnuai laman chet vel po an chaw ve deuh to a ma se fa neu neon la tam deuh hleka wangin khuwa chu la tui hul to lo dewa an chak nen hne to box si nen lo zo tumanin cher chuan tup box si wangin som turan wang dona man mo tha kan ni lem lo boka min hu khoi lama kan zo ve mai don nia tin thua manen chuan aramwa an rela zolbu kha meilum hnung puakin khoi nge mi wa chua tak tak main puluai si hi wa thi thlai teng miang thua manan ti chuan valupa an bulok lo thu chuan in vadu mang reng ve mole khuala tui hul si lova alo tia thua ma chuan sa kan ka lo na rei deuh to wa chu cha kom lom le local ve mai la tina lo soma valupa chuan a cha kom khom mai ma se nak tu khen lo zo kan rel tlat maya ke ka kal bo zong na fel lowanga tin aman lo thu chuan lo changa nang ni zok po chu lo feu la mole nula ni sen tam don sia lo ti ve bokin chu tie in som chop chil chu nu man ti chi lo nen chung lu ra chuan kan lo tum ve lak lo to sia ami zaleng wa chu tak tak mai na nuam zo kang a lo tia ani tak chu wa lo tling mol ro khai nularim te in zairel na nge an ti chuan thua ma chuan hei kan chu lo mai don nge ni kan tia a lo ti chapa valupa chuan ani chuan khoi nge ke chu kan wa chu ve mai nge chu wa tlem lu tu zong benga ngong du e mai ti na chu santa sai liani taru na wa kai chuan ngeng lian po leng chu la vin tap ki la chu na lo thu ve ku ka tlang nel taga tap ko man pan pa chuan kha ngeng lian len chu zai rel na nge tinan mel zawa ani himole zanin chu ka fe ka hot lai dewa ka leng lo mai teng ka lo tia tin thun mun terem fel ta ka chuan an ti bora vai bel ten paktal talin sai li ni chuan zanin chu vat lai ang reng ve i lo leng don lo mo ka lo ti mana a lo tia nia chunglu ra tenen kanin koma naktu lam puluai si lama chuan ril ru dewani oma kalve turin min soma ma se ka chung ten lo zon re lak lo sinen ke ber ka kalbo dai chuna dik don si lova kan nar taringot mai ni nang ngeng lian ilo tel ve thei donem an tia ka thei mel lawani kalain pe lo deu sia minan zo sup to mai nen kan hu fum lutuk bi kang ti hlau dewani tina lo hniala hetiang ni khuain pe har lutuk bi te nuam chi lawani e han tang sau te lo ti in reivak lawa chuan zolbu kai turina chua santa akalpa chuan chutianga chunglu rate panin kaldon chuan lova kal khal chi ni na ria chunglu rala ama chawa chuang mu tu reng om theilo chuwang chuan che lak na hun pom mu theilowa tuna chuan aram hnuai hla takani wangin che narem chang chu om the beiseya
chu wanga valu pasom na po kha narani nge aril ru siam fel vatin atu jing khowan ma de wa chua an zo lo tu lama tanga lo wa thlen khal chu tum ta ni ngeng lian ala athiam le fin na te ngai tu na phim tak mangin khokat pasal tharin rol fa pa meu zong a theina po sanga anula chuna fui thiam na samai nen tuna mai po tu marin lel kai hau lovin mi thanem taga that tonia eng tiang takin ma son zelang mo khuwar chen ma chuan zolbu chua sanin an inalu chuan anu chulo har towa kanu voin chu ka wa chua ka nge ma se lo lamakal angin min lo soidon nia an ti sar hu chuan in siam ngalin ngoi reng chuan a chuak tanal nala chungdu rate pahni po tu thuan bar kham chuan zan riak bu fainen mut bu zong om tia ten ton nen chuan an chuaka an kal na lam tur chu pan ding ngalin then khat lo zo turin som kwal vel nen an rilai lai mai nula ho chuan khoilama ngen kal don ti te lo zo tin lo zo na lo som to kan oma ma se an lo tum lak lo to bok nen thatak chuan changin an kal ta zela aram hnuai chin an thlen chuan kumin zet chu du lo dan hlirin kan kho samaya avong zo lampo duangin kan kal theile tamai lova hau khami po kamang khong in del har deuh don ani thuaman an ti chuan chunglura chu nui hak haka engpo ni se thlasika meu zong kan kal chu le thei mayang nangni zong in thok om dewa keima berzo ki ka pamal tariawatin ni tin zin len chak thu te chun soya chun wang lai vela chuan pulu e si chun nai hle towa a mun man re chiang boka an thlen ma fe chuan aria bu kan suala chutia bu kan sual fel ta ka chuan thuama chuan tite chomai zongang tiaro ta ka chuan chunglu ra po chuan thalzo kengila thoma chualo zokang tinan chuaka in then thang lutuk lovila in au phak tokin oniang thuamanan ti chuan korte dung zoinan chukta thuiwak lawan thlen chuan sakiram tla thom pon ria chunglu ra chuan nang kham lam konga khian kala ke he tilama hen kan kalange tin korkam tona chuan an kal sangta chuti lai chuan ngeng lian po chuan an che dan zong chulo thirin an wa san ta ka chuan a zuita chutian an in chen sangta chu lom na samai chunglu ra la chu om na lamaron kal le ngala arem chang mel chung chuan a zuita chunglu ra han ding khomuang le saki thoman ngai thla chiang lai chu a tom na hnim bukara tang chuan a tin ran rana a thala tha chi ti chuan chunglu ra ngonga tak ka tum chu a lo che deuh sia an dara kap ta zot mai an ka le don lain thingbul phena tlum ta dai sia chuti pa chuan thuama churan au vakin ani chuan ron chona thuama lo kalma chuan fim khur takle anu thaulo theyang ber turin ain sa seng tani tha ngei tumania alo cheman khang lang chu a thinarim na samai va bo zuile turin thuama churan thleng to mai don sia fim khur tak chuan in sa sengin anu uluk taka thupa chuan atol kirta thuama chuan chutia san ve laklo lairon ko chu engemo omani ringin fim khur tak chuan aron pana chunglura thingbul phena lo tom kharlam chupanin fim khur turin aron zaizira thingphen pa zau chuan aron pota adara thalfang lo burvu chumuin poya tok teu na samai a chung shetamani se chu a thi pui ngei tur hi nia chu ain hnuai shet po chu ni se a chu vela khoi theidona a van nei tak zetani adara thalfang lu chu a tlum thuk na samai sia lata ka tangaron ka ni theinan shelo ma se mieng zan ngen ni an shelowa an ril ru pa boy khop mai engpo ni se chung ho boy pui ai chuan chunglu ra chu boy pui phot thaina ria mun sangan bi kwal ngial point la om thei om chu musi lo thalfanga phoi chuan ana hle don ti po chianga thing tang ke jung pui tiat vel chu sa tin chunglu ra chu se tirta in ring ro tinan tlawang pen pona an pot phoi jok mai chu chunglu ra po tre that mai chutia thalfang beran phoi ta ka chuan thisenaron chuak zoya
chua ma chuan hup vatin chunglu ra po chau tang hul mai chua ma po angai tu na buai ni eng tin nge thisen chu chuka ti to pang tiangai tuin chu tiang reng chu ni thei si lo a puan mor chun lep mokin an no taringot maya chu tiang an no ta ka chuan thi poron chuak tari lova rem tak chuan mut tirin a pialok ro hung chu pana minom nayam tin an hoi ku le te ya eng ma tho ma shebok si lo rona chun met thain chunglu ra hnung hliama chuan a belta a puan mor chu lep thain uluk tak chuan a tuam saka eng poni se kan buk lam kan panangai tin chunglu ra chuan pu ka du si lo chau chung chuan a kala bu kan then chuan a mut hop mai thua ma po amang angani ral ho chun la hnai ngem tin fim khur tak chuan a hoi kual renga ral thuam po da ngam meu lo anie chunglu ra la akhuaron sika an mut bu ten siam remin amut tira akhur chareng mai nen chu tiringot chuan a dik don lo ram hnim dam doi ngai tu ngai tin tunge niang khoilam ral nge niang ti ngai tu ngai tel boka zan khu mai chuan a kho sigina bo buaya adam doi bel le e tir chuan a thok tan ani nge tuna chuan a kho sig po zia oma tu thuan chuan bar dun ma se chunglu ra chu chau na samai in lam thlen ran chu thazo kinan hresia thuama homai te hetingot zongin itan hok sak ba kani don chunglo an tia thuama chuan nok sak la love a ma se hetia omngot ai chuan bol puin en kolvat che chu thani khual halo boka kan homai don nia alo tia an thuam ken te chu ama a le phur thei tur chuan a siama chunglu ra chueng ma keng lovin tiang nen chuan kal tira tu mani ma se akol za le chempui chu kalowak venge ti tlata wangin ma nin ve nan po thae tina a tira muang chang chuan in som chuak ta chunglu ra chu tleman ha deuh ta ka chuan alu te hain a khu bor mai sia man mo su voina kan thlen man chuna thani mai tina lo hnema ani chuin thlasung to na samai ngoite tian lon kaltlang la ke chumuang in karon kalange a ti deuh renga ma se thua ma chuan kal sana tum si lo thian te phat san du tura min ngai reng amani a lo ti hlora ron zui tu no mem ti te ngai changin an hnunglam te chu uluk takina bi kual renga ma se lawom om ang chu mu si lo tlani tlang ma hret chuan khuwa chun lu don ta chuti lai chuan ngeng lian a po fim khur tak chuan an lo lam chu pana a hnu chu thup thaboka tu manan chui fu ring lem lo than khu manan hnu bi fu thei ni ti chu hre hau lova ma takin tham chu thlenga choten barmol molin mi fe hom hu ngai tur chuan an lova konga tangalang thei lai chuan a thok tura fe ho then khat phei chun ron aw lungin aron fiam bora ani po chun thata ka lo chonin a nunung pola chuan lom rol fe ho chu azui ve ta engma shelo ang mai chuan kho sain nula ten kan lo zo nai ron tel ve lova tian an fiam zau te chu in thlasun mel tak hian keizong ma ni lo po kala zo ve lova mun dang chang dangan kan thei po kan ni lo ve a lo ti maya a tai mak ziale na ringot maya boi pui chu makan ti ve hlomani ngeng lian chuan chan chin an ngai chang deuh na chunglu ra te thom thang wa reng hriat turom lo a thla muang le zuala thuam po lo la ho lo wangin an buai hle don ani hitin an nui ru vara chumi zan khuwa mai chuan chulam thom reng hriat turom zui lo a tu ka po chuan fe turina chuak le a nu thlau pala hlau thon deuh wangin wangai ven non le po tum to lo arin dan chuan chunglu ra chu thi thoringa a thi huna zong thuam chu ron zual ko mayang tiril ruin an pani khan kalo beilo lo ani an tilea ma se atum dana ka brum vunga thla te ba khoya tum to lova chuwang chuan mabak po nga to lo chunglu ra le than khu ma chun ni deuh to maya an ni pani tha chuan than khu manaw thing noi fom rual chi chu
an thla te zinga mi pom chun ani to dona chu la chu hu phur thama ngai lem lo a du huna that to mai don ani chuti line than khu ma po ralan rele tak wanga chuan ngai thaina vele tana sul nu thara nei lo na po are vele ta deuh boka a chui fu nia hriat la an rin pui du bok si lo ngai tu zui chu tum to lem lova sa chu kap deuh arenga thang chuanga tan rul ngan chu la ba ka ma se chu lam chu alangai tu lem lo zan khat chu zolbu ka patling ti ngai thak lain pu hoi thanga chuan tun lai chu kan thlom halam kal pon nuam chi lawani ka fa te hovin rul ngan an mu fo maya vaw pon lu thangam meu to lo that theiom sen ti deuh reng maya an ti ta ka chuan than khum beng chu ver na samai thang chu hi achakin atum ber poni shan lova rem chang chuam se akal kim tir lo loiro chu du ve thina mi te angin chulama chuna khuruai lem lo anun phung hi no pang te ti lo hian zoi oi rui hian alanga a hunai ro chuan a ai tuan tha hi an wang khopang pu huai thanga te lo la achianga chutian hlau viau chuan wangai ven turani tiril ruin a soiri chuang hleilo a tu ka chuan tu thuan bar khama zan khat lek rekin ka wachua ka nge tina kalta thloma kong chu zoin pu huai thanga te lo chu zaw hla bera oma a thlen ma chuan an wak kual velin nu madang lam deuh te mel pa sakhiram tlai mo sai tlau deuh ka turom takin ati ve bokani nu madang lamero chum mulova sakhi potong mailo chutie tlang dung rem changa omlai chuan a pia loka bungbu tueram kung lian zet maya zong rual chelai lai chum muwa zong po hi engemoza akap towa sather lawa chiara chuan satui pol takni na ria koinge kawa ve chinange tina nai pheita thom dim le sawa ve zong athiam zong tagani boka reilo te a thleng phein an lari lai chuan bi chianga a pachal lian deuh hlek ka tum chuan an thlek chiangin a chung lok hlawak lova a pachal lo thu vung chum muwa an tuara fein ka fun ngai hle tia chiang boka a ngonga tak ka tumin athal chun koi kula ka reminom ta ti chuan athalan thla zok maile thal fangin ashoka tak hunaron khuar ta ka chuan chu zong pachal tan po chuan torzo chini lo aron buliam thanol nola na bulloka ron tla chuan che chang zui lo a thi chiang ani ti hriat chuan po balat nolin a pia hlalutuk lova pu huai thanga te lo lampan chuan a pheita wanga ole tuntum thena tan chuan khati chin kha lo ni le phot mai sela awangai nom thin vele nak tu zanang ha hlelom hle mai ngeng lian hi man chuak wat sela to lik senia ka ti ni